Awle min lo ngaithla tu te zavaiin chibai ka rawn buk leh cheu a, in lo dam that ngei ka beisei a, dam tha lo te in lo awm a nih chuan dam tha vek turin duhsakna ka rawn hlan hmasa leh cheu aw. Ahh nunga mihring nun chapter 68 kan ngaithla ang a, umm mihring nun hi ahh kan inhriat thiam sak kan ni dawn nge ni kan inteh sak dawn hian a tehfungah keimahni kan inhman hi chuan inhriat thiam sak hi a har thin em em mai a, mi dawh theihna nasat zia te tin mi dawh theih lohna nasat zia te pawh ni sela a tehfungah keimahni te hi kan lo inhman hi chuan hriat thiam hi a har thin a, a van dawh thei tak tih emaw a van dawh thei lo tak tih hi a awl em em thin a ni. Chuvangin mi nun hrethiam tak tak tur hi chuan anmahni dinhmunah khan va in din chhin tir kha a ngai ve thin a ni maw? Ka ta tang chiah khan kan hrethiam thin a, chuvangin mahni hi tehfungah inhman loh hi a tha thin. Tin mi harsatna leh mi buaina te pawh hrethiam tur hian mahni hi tehfungah inhmang lo ila, mi hian harsatna chi hrang hrang buaina chi hrang hrang hi kan hmuh loh leh kan hriat loh ah hian nasa tak tak hi an tawng thin a ni tih te pawh kan hriat fiah sak theihna tur chuan anmahni angah khan kan va indin tir kha a pawimawh em em thin a ni. Umm Tuvu ho story kan ngaithla ang a kan tawpna story hmasa a chapter hmasa a kan tawpna ah khan umm Nu Mami khan Ruatmawi khan Melody kha a beng deuh sawk a nih kha aw umm story kan ngaihthlak chhunzawm ang aw. Melody chuan mak tih hmel zet chuan min en a, kei lah in ka hlau chhe te eih si lo. He tuna i buaina rawn chawh chhuah ah hian ka inrawlh lovang ka ti zet a nia. Mahse ka inrawlh ngei a ngai zawk tlat mai. Eng ang ngaihtuahna tha nge nei nia i lo inhriat a? Chuan khawnge David a khal e? Engati nge amah tel lo a i lo kal tak? Chuan he i police rawn hruai pawh hi a lem a ni leh lo maw? Ka ti chu police pa chuan, Ka pi, i tawngkam fimkhur rawh aw, a nih loh chuan man thei reng che ka ni tih hre rawh. A lo ti ve vat chu ka nui hak. Min man dawn ta la eng thubuai hmangin nge min man ang? He Melody, kei leh ka pasal, ka sawi awmzia chu ka then tawh mah ni sela a nih hi, ka fate pa a la ni miau a. Ani leh kei min tih chhiat ral vek tuma min phiar ru mek tu he Melody hi ka ben hrep vang khan a mi niang min man dawn ka ti a Rinzuala chuan man tir theitu zawk chu keini hi kan ni tih i hre na nge pu ber ani hian kan LSC ru chhuakin an hmingin an lo dah a ni a lo ti a Melody chuan an hmingin a ni he i u fapa He i u fapa pawh chhe te pawh a rawn ngaihsak miah lo. He i u a fapa pawh chhe te pawh a rawn ngaihsak miah lo tu hnen atang hian a fapa ka fapa in a ro a lo chang ve tihna a ni mai a. Chu pawh a ni ngei puihna vekin mawle. Tichuan keinin sum tam tak sengin court ah kan ti fel ta sauh sauh va. LACC ruchhuak ah min puh leh a maw? Ka ruk chhuah ni dawn ta se. In dahna pawh ka hre lo a, kal lah ka rawn kal ngai hek lo. Hetiang a harsatna insiam reng dawn a nih chuan ka ukil ka rawn hruai mai a ngai dawn a ni, a ti a. Rochansanga chuan, Melody, ukil za pawh rawn hruai mah la, he in hi ka kut atang hian i la ngai lo ang. Ka fapa chu ka pawm thlap e. I enkawl thei lo a nih chuan ka kutah rawn dah mai rawh. Ka hnenah, ka hnenah a boral hlauh mai ti a, i report tawh mah ni se, ka lo la pawm zel ang ka fapa a ni miau a, a lo ti a. Melody chuan, Ui Lalpa leh, eng dawt thu nge i chham chhuah tak Rochansang? Tianga dawt sawi ngam tur hi a ni maw i lo nih tak? Ka fapa, a pian pawhin hmu turin ka lo ko mawlh mawlh che a ni lawm ni? Police hmaah ngei hetianga dawt sawi leh kei chu dawt sawi a min puh ngam tak le? a ti a. Melody, i lemchan hi duh tawk tawh la, kei hi a hriatpuitu ka nih hi. I fapa chu a thi tih i rawn report ngei kha mawle. Eng dawt zo zai nge i la hmuam a? I pumpui kha dawt puarin i puar tihna a mi? Chuan Davida te chu engtia ka fapa, Rochansanga fapa ti vel ngam nge i la nih a? Zahna te hi tlem te tal chu i nei ve lo a mi? Kan ti ve leh hrawk chu. Amah Melody chuan min ben a tum a. Malsawma rawn thleng thlain Malsawma'n a kut hnung lam atangin Melody kut chu a lo man bet chat mai. Ka nu beng ngam tur hian tunge maw i nih le? I vahnu lah nise vaipa nen an living dun reng chungin keimah avanga nunna lak hial tum te khan i sawi vel a tiraw? Melody chuan a kut chu phih hlawkin, Nang phiangsen hian dawta min puh turin huaisenna i lo pe a ni maw? Tia a hmui sai hlawk hlawkin Malsawma chu a mit chawng kawr chuan a melh hrawk mai. Sawmtea chu a nui hak a, Khatianga i vo zam mai mai tur ka ni lo tih i hria em? Tunge ka nia eng hna nge ka thawh chu i hriat kha? Sawi teh, he i police rawn hruai hi tunge ka hre ve lo reng reng. Chuan Davida kha, ka pa nen DNA test i ngam em sawi teh, Pi Melody, lo ngaithla rawh aw, tiin phone chu a phawrh a. Melody nen an inbiakna Davida chungchang thiam taka a lo dawpna voice record chu Malsawma chuan a play ta. Police pa a rawn hruai pawh chu ka rin ang ngeiin a lem a lo ni. Rang taka tlan chhe nghalin Rinzuala chuan um an tum a, Sawmtea chuan, Pate um buai duh suh, kan target tur ber chu kan hmaah bel chhung sa a nih hi. I fapa lem chang. David-a, I police lem, heng mite hi chu e harsa lo takin nangmah atangin kan man ngei turah ngai ang. Ni e, kan i, kan i duh i chu i lo thurual pui ngei a, ani erawh mi pangngai lo a ni a, tunah hian Agape Home-ah chhul lam fel lo te enkawlna ah dah tawh a ni hlauh mai. Tunah chuan nang hi jail lamah nge Agape lamah chuan kan dah ve ang che tih chu kan ngaihtuah ang. Ngatinge fing ber tura i inngaih mai le? Bakah i pasal pawhin in fanu pawh a laksak hmak mai che te hi in chhungkua hi in lo turu deuh a ni ang e. Christine-i duh tak, keimah hian ka beng chhim hawi hmar hawi zawk zawk dawn che emaw ni le? Tunah hian i tih tur ber chu maw? Ka pa hi a rang thei ang berin ngaihdam dil vat mai rawh le. Sawmte chuan a ti ta hrawk a, Melody chuan aw khur dar darin Rochansanga chu ngaihdam a dil ta. Lo kal rawh le, Police Station ah Sawmte chuan a ti a. Melody chuan, Sawmte khawngaih takin Police hnen lamah chuan min hruai lo hram rawh. Police hnen lam nge a ka pe home chhul tha lo ho dahna lam i thlan zawk chu chu a ni mai. Chu bak thlan tur dang a awm lo. Chumi hmain David-a leh kha i Police pa kha sawi teh le. Tunge an nih sawi vat teh tiin Sawmte chuan a kut a tuai rik khum zauh a. Phone in a voice a record sak vek bawk. Melody chuan David-a leh a police rawn hruai pa chu an nihna zawng zawng an chhungte an address nen lam chuan a sawi ta vek a. Sawmte chuan, Umm, tunah chuan i chhungte hnenah i chanchin report a ni ang a, a tul angin hma keiman ka la zui zel ang. Engvanga ka nu leh ka pa te lo han rik rap ngam ve nge maw i nih le? I vahnu hur herh vanga ka then kha Phuba lakna Phuba lak nan i lo han hmang a mi? A ti zui leh a, Melody chuan a hlau ta telh telh mai. Ani pawh chu Agape a thawk ten rawn hmu se, Duhkimi ang chauhin an ringhlel hauh lovang. Chhul tha lo ah chuan an ngai ve ngei ang a awm dan velah chuan. Melody chuan Sawmte chutiang engmah a awm lo. Khawngaih takin ka chhungte bulah pawh min report lo hram rawh. Min ngaidam rawh, min ngaidam rawh u, a ti lawm lawm a. Sawmtea chuan i chhungte bulah report loh chuan police bulah tal report a ngai ang, a ti leh. Rochansanga lo tawng ve leh a. Engmah sawi tam a ngai lo. A chhungte chu amah khan bia se la, chhuan lam eng emaw siam se, awm bo tur angin. Agape home lamah chuan tir liam ve mai ang, a tha ber ang. A rilru, an rilru a kim lo a nih hi. Duh kimi tih vel, melody tih vel hi chu a lo ti ve leh ta. Kan thin a rim tlang bawk a, eng pawh an chungah chuan eng ang pawhin rorel sak ni dawn se kan inthurual tlang a nih hmel. Tin a rorel sak tu tur pawh keimahni ho bawk chu kan ni bawk. Nu min lo zui teh, Sawmte chuan a ti a. Melody chu a kai ta dawr dawr a. Agape home lam chu i hria tiraw? a ti a. Aw, ka lo ti vat. A car chuan kan pan ta. Kawngah chuan Melody chuan a chhungte chu a phone a, a haw mai loh tur thu a hrilh a. A khawsak dan a lo fel vak tawh lo a nih hmel. Sawmtea chuan. I hna a i ai kal tura i ai kala i chhawr mek pawh khu ka thianpa tih lo hre ve mai mai la maw Pi Melody? I rin aiin ka lo hre chiang che hi chu pawi i ti awm mange aw. Bakah helaia kan han intawng kher kher chu i van duaina ai kaih te pawh a ni ve ange a ti zui mawlh mawlh a. Agape home lam chu kan pan ta. Kan leh lehlam chuan engtin nge an hotute bulah khan i sawi a ka ti a. Sawmtea chuan. Hmeichhe sual awm tha duh lo. Chhul lam fel lo. Chhul lam fel lo. A hmeichhiat puite rik rap ching ka ti a ni, a ti a. Nang kher chu ni lo la. Nang kher chu ni lo la kan dah thei awm si lo va, ka lo ti sap a. Nu, hnehtu ah ka siam zel tawh ang che ka tih kha. A ti a, Sawmtea chu a nui sak. In kan thleng leh chu Rochansanga leh Rinzuala kan inah an lo awm a. Rinzuala chuan, In va indah lut ta hmiah mai a mi? a lo ti vat a. Ka nui sak mai. A mak rum rum mang e, kan hun tawng chu ka ti a. Rochansanga chuan, An chan tawk chiah a nih kha. Kan nunah Kan nunah buaina a nasa thei ang bera siam tumin ṭan an han khawh vel a, mahse an tum loh lamah kan phi awk daih mai si. Kan hunah kan va kan ang a, an hre dawn alawm. Kan va el sen vel ange. Dukimi er awr pawh sual chin lem a nei lo. Samuela pawh in in lamah awm tir tawh suh u, tiin Rinzuala chu a hrilh nghal a. Rinzuala chuan, Awm tawh lovang. Han inhrual ve tak tak teh u, sikul tha kal tha duh bawk si lo, hnathawhna ah te hruai rawh, a lo ti vat a. Tum loh deuhin thil a thleng ta phut mai si chuan min ti hrilh hai ang reng khawp mai. Tukthuan eikhamah chuan Sawmte pawh A hawng thla ve leh ta. Kei pawh ka dawr ka hawngin Rochansanga pawh hnathawk turin a chhuak a, min pel vawk vawk mai. Duhkimi leh Melody chhul tha lo ni miah lo, home a awm ta an enkawl dan tur awm vel te chu ka ngaihtuah mai mai a. Duhkimi han phun hluk hluk thin tur te leh a phun nasat poh leh a that lohna a zual emaw an tih zel dan tur te chu ka ngaihtuah a, ka nui ka nui a. Ni thum a liam leh a, ka u in huan lamah lamkhuang hmin a awm nual mai a, a tla pherh dei duai mai a, i thianpa nu hruai fapa kha han sawm la, i va lo ti ang ti rawh, anmahni pawhin an ei duh ang a ti a. U Sanga chu hnathawh lai a neih leh neih loh te ka va zawt te te a, a lo nei lo hlauh mai. Ka ute huan kal tur chuan kan inzui chhuak ta. Lam khuang te chu a hel pawh chawhmeh tui lutuk alawm a lo ti a, a lo phur em em mai bawk si amah lah chu. Puipui message ka thawn a, huanah kan kal a kan lo haw hma viau lo maithei ka ti a. Dar 12 velah huan kan thleng a, lamkhuang awmna lamah chuan a hmin a lo tla pherh dei duai mai. U Sanga chuan, Ruatmawi kal teh, a hmin rim nam rum rum te chu a van rim tui tak ei tur a awm ang a ti a, kan pan phei ta. U Sang, khilaia a lian pui khi i lo thei angem? A kung lah chu a lian si a, i lawn thei dawn a mi? ka ti a. Engah nge ka lawn theih lo ang le? a ti ve tan tan a. Lawn tum chuan an intin tuah a. Iptepui kha ak chho rawh, i rawn ak thla dawn alawm, i rawn tih tlak chuan ka dawng ngam dawn si lo. A keh ang ka ti a. A lawn chho ve ta ṭui ṭui a. A kakpui a thlen hma chuan a tang ta ṭui mai. U Sang, ṭang rawh, a thu hrimah thinglawn te chu zawng ang chauh i nih thu kha i sawi ve nasa hle si. Nep viau suh aw, ka ti a. Ka nui a za bawk si. A rawn hawi thla chu zawhte hmai bal tih ringawt ka rilru ah a awm. A kungah a hmai a nawkna a bal deuh nia bawk si nen. Ruatmawi, min han dawm deuh teh. Min han dawm deuh phak em? A kakpui hi ka ban pha tep a nia, a ti a. Ui, u Sang, ka ban pha bik si lo che alawm. Bakah i rawn tla thut anga min del ang tih ka hlau. Lo chhuk la lawn tha leh mai rawh, ka ti a. Ka peih tawh lo, kha khalaia thingbung khan ka mawng lo hawlh mai rawh, a ti ta. Nui deuh ar ar chung chuan thingbung chu ka la a, a hmawr zum lo lam chuan a mawngah ka hawlh ka dawm chho ta. Ka nui ta uar uar a, nui reng lo khan ka mawngkua te kha i hawlh fuh ange a tih lai tak chuan a kekawr kap ka hawlh thet a, a mawng a lang ta. Ruat mawi leh ka hlauh ang ngei ngeiin a ti a, ka nuih za bawk si. U Sang, a thu hrim ah kekawr te i ha lo nge? I va lang thui ve. Ka tih lai tak chuan ka hmawlh ka hmawlh dawm chu a pial pet a, a mawngkaw zawnah a pial lut ta. Ruatmawiin a Ruatmawiin a lutuk a ti chiah a, ka thing ka thlauh nghal, ka dawm thei tawh lo, ka nuih a za lutuk. U Sanga chu a tla thum ta awk mai. Ka u Biaktei chawhmeh la chuan eng nge maw in nuih tak chiam le a rawn ti lang lang a. U Sanga lah a hnang deuh awl awl a. Nuih za em em chung chuan ka chum dawt dawt a. I tha em, i tha em U Sang, i tha em? ka ti mawlh mawlh. That ngaihna a awm i, ka mawng kuai hawlhna vek alawm a rawn ti hlur a. Ka thu sawp ta nuaih mai. Ui U Sang, i kekawr tet tawh. I kekawr tet tawh nen saw lamah sawn a kung hniam naupang lawnna thin a awm. Kal teh, chu lamah chuan chu lamah chuan i va en teh ang, ka ti a. Naupang lawnna ah te chuan a rah pawh va awm suh, a ti hlur bawk si. U Sanga chu theih paling kawh chhuahin an lawn tha leh a, min lo en hlek suh a ti a. A bula kawl thei chu ka lo lo ve thung. Nakinah chuan lam khuang chu a han lo ta a niang. Um Ruatmawi, khuang thum, khuang thum ka lo ta e, a rawn ti ta. Tla miah lo chuan a rawn chhuk ve leh mai a. Amah ka en lai tak chuan kawl thei a pangang ni awm tak chu ka khawih palh a, a lo nem deuh nuak bawk si chu. Ka rak tuar a, U Sanga chu ka kut chu ka tat ta nawk nawk a. Enge maw le? a ti ha a, ka hre lo pangang a niang tih chuan ka tat zui nawk nawk. Khawi keiman kan lo ange a ti a, an kuai kur a, ka lo ban ve vat. Ka thlah leh chiah chu kawl thei zar hnah chuan U Sanga hmaiah a hlap leh ta pawp mai. Ui u Zang, i lo la kuai ve emaw ka tia? Ka ti leh vat a, i va han ni khua lo tak tiin a biang a dawm vang vang a, ka nui a za bawk si. Nui kur kur chung chuan thlam lamah U Sanga nen chuan kan inzui phei ve leh ta. Ka u chuan a chawhmeh lak te a lo thian mawlh mawlh a, han thu hahdam deuh ula, kan lak belh leh dawn nia a ti a, kan thu chawl ta. Thingpui te kan lum a, ka u chuan Ehe Sanga chu kha i thu sual a nih rei rui kha a ti a, U Sang thu fimkhur ve ta che mawle nui uar uar chung chuan ka ti a. U Sanga chuan nui hawr hawr teh suh, i hawlh ṭeh a nih hi a lo ti sup a. Ka u chuan, Aw, kha kha a ni maw? In lo nuihpui chiam chiam ni, a ti a. Ni e mawle, Lindai duh lai ka hawlh keh sak ṭep mawle ka ti chu U Sanga chuan nui deuh put put chung chuan min rawn melh deuh raw raw a. Chawhnu lam dar hnih velah chuan kan hawng ta. In kan thleng ṭep tihah chuan Vawr Vawri te nufa an lo awm a, Ramhluna te thian ho chuan, Pawi Vawri chu a va lian ve tawh ve aw, a rim theih tep tawh e, an lo ti fiam zawr zawr a. Lindai chuan, Pawi Vawri ti ve ziah suh u, Ramhnawk, i ruih loh ve tiah khi, i ruih loh ve teh khiah a, ka fanu hi Pawi Vawri a ni lo, Sap Vawri a nih hi, a ti a. U Sanga chuan, Kal mai mai teh, thiante fiamthu mai mai la lungrun viau zel suh, a lo ti sup a. Zosangpuii chuan, Ui, U Sang, i fanu chu a nu chiah chiah a lo ti teh chul a. Lindai chuan, A nu chiah chiah a nih loin a pi chiah chiah a ni dawn tihna a mi? In kam thlawn lai hi inseng peih hlawm khawp. In chil per mah ui awmin thawih hmel zet zet sahdah hmuam pawng thei zet zet hian U Dang, U Dang hi in lo ti ve chhen zel hi chu ka ning ngawt mai, puak zo i a ti hlak hlak a. Ka nui hak, Ui, nangpa hi i kekawr kap kha enge awmzia? a ti thut a. Lindai chu hmun leh hmunah chuan ka message a, U Ruatmawi i fight na lamah A ṭet tiin puh rawh, ti buai leh ang, ka ti a. Kan in kan thleng a, kan inṭhen darh ta. Pawi vawr i tih ngawt mai chu ka rilru ah a awm a. In ka thleng chu. Kawngka kan hawng chu Puipuii leh Pekhlua an lo awm dun rawlh mai. Puipuii chu a rin aiin ka haw hma deuh a nih hmel, a phu deuh zuk a. Nu Pekhlua hi ka nawt a rawn copy a. A ka sawi awmzia chu ka thiannuin ka nawt a hawh a rawn thawn a a ti deuh nawk nawk a, ka ngawi reng. Pek hlua chuan, Nuruatmawii chu i feh ve teh mial a a lo ti ve a. A hei, huan ka va kal lawk a nih hi, ka an ti ve a. Thil dang sawi zui lo chuan inbual turin bathroom ah ka lut ta nghal. Ka inbual zo ka chhuak leh chu pek hlua chu a lo hawng tawh a, Puipuii pawh a khup deuh dai mai. Puipui lai tawh miah loin enge pek hlua khan a rawn tih sawi teh le? Thingpui flask a mi thli mawlh mawlh pah chuan ka ti a. Puipuii chuan, Nu, englo a nia, Ropuiin ka nawt a hawh a, Chu chu a rawn thawn a, min rawn pe a. Puipui chu ka meh ka en kal mai. Puipui dawt i sawi lo tiraw? I u te pahnih mipa te hi en la. Ka lakah an fair zia chu i hre vek. Nang hian i ni te i chhun palh a nih vaih chuan ka duh dawn miah lo a nia. Tun hnuah chuan inah mipa tumah i rawn hruai lut tawh tur a ni lo. Tunah phei chuan i u a awm lo leh nghal a, kan nufa chauhin kan ni leh nghal. Bakah ngaihzawng chuti taka buaipui tur chuan i la naupang mah mah. Tin ka hrilh duh che chu, chiang fek fawkin lo ngaithla rawh. Pek hlua kher hi chu thlah dan zawng la ka ti khawp mai. A nu nen kan chanchin ni se ka hrilh vek tawh che ka ti a, a ngawi reng mai. I zirlaiah i tihchhiat phah a nih vaih phei chuan ka duh lo viau ang aw. Ei rawng bawl rawh. I u te ang i ni dawn lo tlat a hmeichhia ber hi. I nutei te ka chawhmeh hawn ka zuk pe ve ange ka ti a, ka chhuak zui ta nghal. Muanpui te in ka thleng a, Khawnge maw a kal daih ni ka lo ti che a, i lo va feh daih ni maw? Engtin me engtin maw Melody kha ni ta zel? a ti a. Ui Melody ai mah chuan vawiin u Sanga lam khuang lo a kungah a lawn hlei thei lo va, ka dawm tur ka tih lai mek chuan u Sanga a lo lut. Ruat sanghar ngawi hmak teh. Ka kekawr chet avangin kan nu in min hau hrep a nia. U Ruatmawi i fight a niang a ti teh tlat a, a rawn ti lut a. Ui in nu lah hi a mi hi a thik ve ziah a, ka beng hrep dawn a mawni. Nangmah zik zek hi alawm mi hi i hmu tai thei teh huam lutuk a, ka ti chu a khi suk a. Nangman va sawi fiah teh, saw a thinrim hlar mai a ti hluk. Ka sawi fiah awm lo emai. Ka awm lai te chuan a thinrim leh chuang nang. Nang pawh in nu awm lo ah min chhaih zuk zuk reng tho a. I nu hi then mai la. I nau ro dawl a lah a lak tlak mang si lo va. Suih tung turu tin in suih ve mai ila vawk farm te pawh kan siam ang a. Tu dang kan ngai bik nang. Zilele zilele aio aio zilele ka ti thin ang a, i lo kal vat thin ang a ka ti chu a nui put put a. Zilele tih kher chu ka duh lo a ti vat. A nih leh enge i duh? Thangfen pa bawp ka ti dawn che ami? Ka ti chu min um thut a. Thil lah hi ni awm ang deuh deuh hi sawi chhuak thin lo teh tual vung ka nawp hrep mai tur che ania a ti a. Mi lah hi um zuk zuk zel mai, ui hur ang mai. In nu chu va thlem vat rawh. A hrim hrim a, puak Zoe te ho hian an ngam viau che a, engemawni hi chu a awm ve deuh a ni tiraw? Pawi sang ka ti leh chu min en vut a. Enge mawle khatia min en vut le, i fanu pawh pawi vawr i an tih kha, fan ai ho te chu pawi in nia ka lo ti vat a. Ruat sanghar tingpui kha han thli teh, mi lah hi i ngam sia e, lam khuang kung atang khan lo delh dawp che ila tha tur a nia a ti chu ka nui ta chiam a. Delh dawp te chu sawi suh a, delh dawp turin engmah i nih loh kha min han delh mah la e, hnahtelin min delh emaw ka ti ang. I zang awm ropui si ka lo ti vat a, Muanpui nen chuan kan nui ta dar dar a. Nilai ni a ni a, dawr ka nghak, Lindai lo phei a, vawiin chu ka va incheck tir teh ang. Incheck tir ka ngai, pawi hrin belh hun a hnai a rawn ti a, amah chu a nui vur vur a. Pawi han hrilh belh hrep mai teh, pawi hi pung thur thur teh u khai ka lo ti ve a. Ka ning a nia, ram Vahaia te ho hian pawi vawri pawi vawri hi an ti ziah a, a nutei hming phuah hi chu ka lawm thlawt lo. A thenin vawr siawi an ti, a thenin vawr seli an ti. A pa pawh hi, a thiante ho pawh hian vawr seli pa zangbawng tih hian an fiam fo a nia, ka ning tak tak a ni. Ka la thlak daih ang, a ti nuah nuah a. I ho em mai a, pawt tir ve mai mai hlawm teh, an pawt satliah ve mai mai a nih kha. Engtik maw i keu dawn ka ti a. Thla leh chu a hun chu a nia doctor sawi dan chuan a ti vat a. Pai leh i tum em ka ti a. Tum tawh lo, ka peih tawh lo. Pawi sual deuh te ka sang chhuak fuh palh ang a ti leh sup a. Linda-i in entir tur a kal liam fel awr tih ah chuan Dawngzeli te nupa an lo kal ve leh hlawl mai. U Ruatmawi hmana hmai hnawih i zawrh ang kha i la zuar leh em? Hei, ka awm loh san chhungin hmui zum deuh deuhin a hmai an chuk nasa lutuk aniang a duk leh zo tawh. Han pe teh. Ka awm loh san chhungin a chul rup mai a, kan siam thar leh ange. Mahse hei naktuk atanga service a tum leh tawh a, a huphurh awm a nia. Mahse nun Krista chu nei chiah lo mahse la nei chiah lo mahse nun rai a nei tawh a, kan ler tawh lo ang chu maw? Kan ler lutuk tawh lo turah ngai ila hotel hotel a thawk tih vel chanchin ka hre leh a nih vaih chuan a hmai hi ka ham pilh phung ang. Rohlua chu a nui vur vur a. Hlua ni e, keini pawh insiam that ngai vek kan ni a, nangni pawh insiam tha teh u. A thu hrimah kan chhungkua kual vel ho hi kan dik lo riau mai. Kan zahawm loh dawn lutuk hetiang chuan kan tan deuh a ngai a ni, ka ti a. Rohlua chuan, Khaikhai lungngai suh u. Nakinah chuan heng kan hmui tuvu te hi hmui tawtawrawt a la ni dawn alawm. Ro speaker a min la ti vat ang. Nu ber pawh hei a nem zaih tawh a, ka insiam tha vel mek a nih hi, lo la nghak ula, a ti a. Dawngzele chuan, Khang sual thuah thip sarih thim thuk kulmuk lutuk thi siam that nan khan hun a duh rei lutuk lo turah ngai ila a lo ti a. Dawngzelin chutia ti teh fahran chu ka nui hak. Rohlua pawh a lo khi ve sup mai. Ta vak vak thin te hian a, che hian a, a ti sup a. Dawngzela chuan a vak vak lo. Kha aia thui kha sawi tur a nia, ka cham thui lo mah mah. U Ruatmawi au mama hi a chhuak a mi, in luh ka duh asin le, a ti zui vat a. Aw, tunlai chu hna a thawk regu ve leh tawh a, ani pawh kan harh thar ve leh tan dawn a nih hmel, ka lo ti a. Dawngi chuan a u chu an phone a. Rochansanga chuan chahbi ka dah kha. Rohlua a tel ve chuan huan a balhla ka lo tuk teh u. Zingah ka theihnghilh daih mai the hlein an ei tan tawh a, a ti a. Ui u Ruatmawi, ti ru chu. Boss in balhla lo tuk ru a ti anih chu, i va tuk sak teh ang u. Dawr khar tawh teh a tlai tawh, a ti nghal buan buan a. Huana an thur kha ka la duh tak asin le, kal teh u i va kal teh ang ni e kan khar ange, ka ti ve ta. Balhla tuk tur chuan kan inzui phei ta diah diah a. Huan lamah kan lut thla a, balhla awmna lai lah chu a hmun a rem chiah bawk si lo. Rohlua chuan, Balhla tuk a va khat ve, a ti sup a. Dawngi chuan, Hlua, i tuk thiam ang maw? I tuk thiam chiah loh chuan tuk lo ngam rawh aw, Meihawl ah a chang fek theih nia a ti a. A awihawm loh lutuk chu ka nui a va za ber mai tak. Rohlua chuan Dawngzela chu a melh raw raw a, I va han daw thei ber mai tak, bakah balhla tuk thiam lo rual ka ni ami? A lo ti sup. Ui, hmanni U Sanga lam khuang lo tur ang deuh hian i che sual ange aw Hlua, fimkhur rawh, tiin an thur chu ka mal zui ve mawlh mawlh bawk a. Rohlua chuan a tin deuh uai uai a Dawngi chuan, Hlua, a tumbu kha ka duh ania, a tumbu mawlh kha. A tumbu ah khan chelh rawh a per bo ange a lo ti lawm lawm a. Rohlua chuan bo lah lo ve a ti chung chuan a tumbu a chelh chung chuan a chung lam inkhaina chu an sat fik hmuk a. A balhla a balhlarah lo rit deuh bawk si nen a hmun rem lo nen Rohlua chu a pai thla ta nawk nawk mai. Dawngzele chuan Awi Hlua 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 nun Krista i la nei si lo Hlua tiin Nui bawk si hlauthawng chung chuan a um thla a, ka nui lo thei lo. A thlang deuh a changel hungah chuan a ding ta, kei pawh chuan ka en zui vat a. Dawngzele chuan, Awi awi hlu hmui, awi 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 hlu hmui aw ka tihsual, hlu i hmui kha a thi deuh a nia a ti a. Changel kung hi a kiss chawr alawm le, Lua chuan a ti nang nang a. Hlu hmui tih lai tak chu ka lo la fuh leh pek. Lua, in a lo maw ka lo ti ve vat a, an rawn inchhawm chho. Dawngzele chuan, Awi Hlu, balhla kha a ti leh a, an balhla ber pawh chu an rawn theihnghilh a nih hmel. Balhla nen chuan an rawn inzui chho leh ta. Inah balhla dah chhovin kan haw san ta a. Zan lamah ka nu hruai hi a lo leng ve leh thung. Mei zial zial tur a rawn keng lut a. Kohhran nu ho mei zial zial tur kha hei an rawn dah leh tawh a, min han tawnpui ve teh a rawn ti. Ka nu hruai chuan kan zawna te pawh nau an pai ve tat tawh a nih hmel. Dain nau te han nei fel sela, kei pawh chhuk ka tul mai thei a ni a ti a. Enge i monu chu a tha zel maw? ka ti vat. Ka nu hruai chuan a chhia emaw a tha emaw ka fapa in a thlan ber a ni miau si a, chuvangin chhe viau mahse tha tih zel loh te chuan tih chuan a nui a. A fel khawp e. Rin ai takin marawh chu midang nena an inchuh tawn zak zak erawh rilru ah a awm ve thin a, mahse a neitu berin a iai lo miau a, ka nuhruai hi chuan a ti zui sap sap a. Ka nuhruai hi chu nupui tling ve tak hi chu a ni ve a ni. Hriatthiamna lah anga kan han fiam thu bawk bawk thin nain mi tam tak hi chuan tlem a kan hnuai en deuh te pawh hi tluk lohna kan va han ngah thin tak em. Mihring hi mahni hi lo indah sang ur thei hi kan va ni lo tak em. Tumahin kan hma lam hunah eng nge lo thleng dawn a eng nge kan tawn dawn kan hre der si lo. Awle khati zawng kha chapter 68 chu lo ni ve leh ta a ngaithlatuten ngaihnawm in lo tih leh ngei ka beisei a ngaihnawm in tih vak lo a ka rin pawh hian a ngaihnawm lutuk in rawn ti tliar tliar zel hi chu eng dang vang a ni lo a in hmui tu vu lo a in rilru that em vang a ni ber mai hian ka hria a chuvangin inchungah hian zavai chungah hian ka lawm thin tak zet zet a. Zanin chu thil pakhat request tun tum chu thil pakhat request cheu ka duh a hei ah comment lo a tam zawk hi chu comment lo an ni a a comment thin te ho hi ah Mizoram ah hian khawi khuaah te nge khawi veng Aizawl tih velah te pawh khawi veng ah te nge in awm te hi ah han sawi te rem chuan a sawi thei thei kha chuan han sawi hlawm teh u. Hei rawn haw chhoh thut te pawh a awm mai thei ang aw, in inah te pawh chaw te ka rawn ei duh thut thut mai thei a nia chuvang chuan in awmna veng te in awmna khua te kha han sawi liam liam ula thei kha chuan a va han lawmawm dawn tak in comment te hi chhiar hi a nuam thin a ka phur thei teh mai a nia ka chhiar chung hian ka lo khi ver ver zel a maw comment duhawm tak tak in rawn hnut chhuah chhiah leh ang a chuan. Tun tumah chuan inthlah nanah Manuni hau hnar khan ka u boral ta hriat reng nan ni tla ngai lo zai awn khawpui tih kha hla kha rawn thlang a, chuan hla dang rawn thlangtute ho pawh kha aw hmatiam khan ka rawn ti zel dawn a, ka hla hriat loh leh ka hla sak theih loh tur kha chu a ka rawn sawi thin kha aw ka rawn sawi loh kha chuan in lo nghak fan fan ang a, hmui lo ti tu vu mai lo khan maw in lo nghak fan fan ang a, chuan a. A tah tawlh te te khan ka rawn zai sak thin dawn cheu ni aw. Umm ni tla ngai lo zai awn khawpui tih hla kha kan sa leh fang fang anga in lo ngaithla theuh dawn nia aw. In zavaia chungah ka lawm em em a, hun hman nuam vek ule lo dam zel ang cheu aw. Ni tla ngai lo zai awn khawpui. Ngaiin ka rum ka tap chu ni tin ni Puan ropui sin in an leng thlan sa te Ka tan hun a awm ve chu ramah chuan Ka va ngai em ka va ngai em A hmun ropui a mawi na zawng aiin Hmangaihtu Lal Krista hmel du awm chu Hmu ka nuam ka lungkham ban la turin. A mawizia sawi sel lo ram chu Thisen in a hawng ta zalen na ram Ka thlarau chu ram mawi chu zawng vel a. Khawvel ram zawng a la chuai dawn a ni. Ka va ngai em, ka va ngai em. A hmun ropui a mawina zawng aiin. Hmangaihtu Lal Krista hmel tu awm chu Hmu ka nuam ka lungkham ban na turin. Lungduh chhandam te lehna hmun Thlen thei lo ka. se. Lallung hmel ram mawi chu ka ngai mang e. Ka va ngai em, ka va ngai em. A hmun ropui a mawina zawng aiin Hmangaihtu Lal Krista hmel duhawm chu Hmuh ka nuam ka lungkham ban turin Ni tla ngai lo.